Vuin chu kan Hnathawhna lama Kalkawng o ti sawn solai sawnin vending machine an dah a duh tan thila lei the ma se dawr panga a in a to hret thina ti hian cycle nei chu cycle in an kal mai a ke chu ka Hnathawhna hlat hret awangin train a kal anga ya ka in atanga train station hnai ber hi minute sawm tling lo kal vel ania ti hian ke in ka phei tang a hla lo a ti sawn a lang thei mai to ni so lai ra le lama sawn mo so lai sawn ni ngal mai a ti hian kawng hi ka cross anga nimin kha a vot vak lo ma se tukin chu hei ron vot reuh lutuka ni lang ma se a vot lutuk thli a thotel deuh box ya tiang kawng ka cross a ma ni te khan kan kal ve rek ani ti hian no pangte po an ma ni nan kala a vot ka ti to kha he kan hnar po sen ngal tut mesin chuan train station chhung kha kaluta escalator a kan chuang phota hian man mo deuh hleki chu a sira hianin an kal chho loka chuan a man mo vak lo ke mani ang te kha chu a sira tiang an ding chho mai a so kan beng so en ro moi sin chuanin kan man hi pe ka ngaya ma se tira he chuan tiang an scan phota kha train card ania nei deuh zel anga ya kaldon train man don shim chuan an chuang chho le a platform 1 ania ka kal na lang hi ui so lo tlan man chia ma se tukin chu video ka siam lu wangin kal ma shita le lam hi platform 2 ania dar ko a chan ania ka Hnathawhna hi dar ko atanga dar ro khling ania chuan ti hiang ka lo nga angai don ani next train kha kan veng view hi han en teu a moi zia hi mo ti hian kan clear ve veng mai ta ula chuan tuna hianin da riat le minute sawm ania next train hi riat le sawm panga lo thling do na chuti chung chuanin ta hiang ke ma te khang ka lo ngak ve kreka le lama ron thling ten ron phea hian da riat le minute sawm panga re khun kha ka nga kan train hi an ni chu hun hin vong dik em a hun taka hian ron thlenga ti kan da re sawm panga ron thlenga ti hian an ni chu pangai deuh hian an in line a local masa te an za em a chuanin a ron thleng te hi an ron chuak masa a nani nek ve pop lo ani India ang khan mo he chu hel reng a ngai khan ni nom thin ani chu chuanin ti khan thutna ola an chua then an dinga train chunga hianin phone hi silent in da vek turan tian on puang thina chuan I phone man te beng chen te phal ani lawa thil ei phei chu phal ani lawa beng cheng shim hi an du lawa are em reng mai ni ma se anuam na tu chuan so a view te so moi thei ta paw stop ni na a ka Hnathawhna mun hi oma chuwa chuan stop ni te chuan angai thina chuan ka thlenga ti hianin angai ang buk khanin kan scan le angai ti khang kan kalman kha a in pe chia ta so lai sonin na scan na tur oma poisa hi azo pon he lai hianin recharge na tur hi om zela yang kan scan a son 7-Eleven convenience store lo oma ma se convenience store hi chu to shet china ta hian supermarket a om bok amo live view te hi amoi lu tuka lai hianin kong cross le angaya so lai so kong cross azau deuh leka kong cross na tur chuan ku ta la zu thlangai do na hemi station a tang hiang ka Hnathawhna he ke in minute som ni le ti vel kal ania a thui thla ve ne ka
mase chuklak char ani wangin azia deu ni khu china kan chuan na kalphei zel train kalkawng kalphei zel khani chuan chuklang a he a vut ka ti ang nar sen tut ni hi ti hian lang eng ut nangin a vut lut tu ka thli a thotel awang hian a vot reuh tu ka chuan he tang kan cross lenga oi voin hinga tinge a sen alo sen man zia mase tiang ka chukla ani thlak takin alo hring le chia chuan ka cross le a kong cross tur hi om thla no ka tiang chukla le nuwa dang alo om le ma se lo sen le a yan ngak le deuh do na ni ta hian mom khwang ka thla ngak le fanga lo sen hana wangin ki lam view ki han en le ule tikhian na kina par huna chuan moi don so lai de sumo aron par ani chuan moi le fia mom na po moi to nia tikhian hela hian kong cross tu lo om le a lo shina wangin man model la kan tlan sa loka lo phedeu to mana so a phet to hi chuan ron sen nai to ti na ni man mo ngai theile lo chuan tlan thla aku ta honan chuk thlale fangang chuan an thleng thlale a so lai son pakhat cross tur alo om le a kan va cross le ang tu na kati khamo hi kan lucky day mi lo sen le to ya deuh lok so alang thei to kan facility chu ani a so lai so ka kan phei le a chuan ka thling chu ni deuh me a bulloka hian he family mart da oma tu thil leina po nai em a ti song kan facility ka thlenga nin thlak soka voin chu ka whole day do na wangin zingdar kwatanga zanda ruk thleng na ka thok do na chuan ka vatlok inanga nimin lam thil thleng te kan endik vera kan ziak thla a chuan kana te kan an thok mop a chuna kan break laia ka la kan ya hei hi chu hi kan facility changa pon lam landan ani a ti hian a view chu heti hin mai ni cha chhe kan hanin ko de bora shethiam vek li lo mai la ya shethiam china ka changa lo bu ve na ta mi za thak du khop mai alo thim le ta ho meu chuanin kan han zo chho le chang a mel po chul deuh rup to me ni angai te khan ti khan kan han zo chho le reka kal thak na kha chho lampang hi chu chho deuh to nen phei chuanin thak ve tu reu tu ma se chho un deuh ni lawa chuan so station ka han thleng chho le a zana phei chuanin eng ota moi zia samo kong cross tur ngai te kha kan zo chho le ta a chuan solai so supermarket kati khania bula sonin family mart om le boka chunga sonin ti sang ei tur te thom no te oma khanin ka zo phei le a helai hi alo sen le ta a ma se sen rei lo hlova kan phei le re usani station chung ka lu ta alo tlan phei le man chi a chuan kan ngak le ani ti hian mo chang tu nu khanin station kha alo ngak le an tu na alo thleng le don ta ron puang le ta a ron thlen ma deuh hian ron puang thin mo holam hi chu rin ai tak hianin city arwak thin alo thei tok thut na tur hi lo om ve deuh zia se video ka lak du wangin kan thulo deuh phoda ti hiangan la kwal ve na mo se no achong ka thule ta a so mel chau to lu tuk soin ku them meals atong so na chau ti hi shadani mo A few moments later Japanese no pangho po hi etyang bana hian lo tol ve thin tho ni hi veng station ka thleng pheya ke in lampanin ka ho phei le don ani chuan he kan veng kan in bul velania hela hianin he no pangho karate zir ho hin an om ve nek renga
zan lama hian hot lai thei sia chai apartment ka thlinga kil bera song ka oma ke ma hi kalphei chang thleng teu to lut tuk tunge mi lo nga kang o anti do ni la tu ma nong si lo ole khati zong kha ka ina changa kan na tho dan zin kong kalkawng chu ani e bye bye le vek ole